Ten an sawi dan chuan Kristian nun dan tur, Kristian te tana thuchah pawimawh fun kim deuh ber a nih avangin Rome lehkhathawn hi lehkhathawnah a hmasa berah an dah niin an sawi nghe nghe a ni. Ka chhiar dawn a, ka chhiar hmain kan chang thlan hi Lal Isua Krista lo kal lehna a hnaih tawh avanga Ringtute nun dan tur min kawhhmuhna a ni. Tichuan Rome lehkhathawna a key verse an tih, A tum ber chu mi fel chu rinna in a nung ang tih a nia. Tunlai thil awmzia kan chhui dawn a, ka theih hram chuan fiah fel tawi te a han sawi ka tum ang a, chawhnu a tleirawl te in rawn inkhawm, thalai te in rawn inkhawm leh vek ka beisei a, rinna chungchang, rinna a kan nun zui dan tura hi A pawimawh lutuk mai a, chu chu hei tunah hian Apologetics vawiin ang hunah te hianin kan Sunday School puitlingah chuan zir mek a ni a. Chuvang chuan tunah hianin khawvel thil eng eng emaw ka rawn sawi ang a, tichuan rilru lama a thawh dan hi chawhnu lamah kan um zui deuh hlek dawn a ni. Tichuan mi fel chu rinna in a nung ang, Rawmbung khat chang 70 kha hemi Rom ina a tum chu a ni a. A awmzia chu. Tunlai khawvel hun hnuhnung, muhil thaw harh a hun tawh, Krista lo kal lehna hnaih em em a kan awm lai hian rinna a nghet taka kan nun a pawimawh tih hi tunlai thil awmzia kan chang thlanina min chhuipui, min hriattir a tum ber chu a ni. Tichuan, Rome-ah hianin Bung 60 a awm a, chang belhkhawm hi 433 a ni a. Chung 433 zinga chang thum vel chauh tunah hian kan chhiar dawn a, Rom bung 13 chang 11 atangin i lo ngaithla ang. Tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil thawh harh a hun tawh tak zet tih Inhriat avangin chu chu ka sawi a ni. Tunah chuan kan rin tirh lai ai khan kan chhandamna chu a hnai ta zawk si a, min lo hrethiam ula, a negative lam belh lawk ka duh a. Kan chhandamna a hnai chutih rual chuan ring duh lo, Pathian lam hnaih duh lo tan kan boralna ni a hnai tih kha chiang sa a ni. Khati khan lo chhiar tel ila ka duh deuh kher a. Keini ho tan chuan kan chhandamna ni a hnai ta si a. Ring lo te tan, Pathian thu awih duh lo te tan boralna ni a hnai si a tih kha a rawn kawk nghal a chu chu kan peng lawk a ni e. Zan hi ral lek lek tawh a, khua a var dawn ta e. Chuvangin thim a thil tih chu paih ila eng thuamin in thuam ang u. Chhun a awm angin mawi takin i awm ang u. Zuin buai leh zu rui a awm lovin, hur leh inngaih hmang a awm lovin, insual leh in it sik a awm lovin, Lal Isua Krista chuan inthuam zawk ulang intisa chakna puitlin turin engmah insiam suh u. Isaia bung 21 chang 11 leh 12 i chhiar chhunzawm ang. Duma phurrit chu miin Seir tlang atangin mi av a, ral vengtu zan hi engti nge ni tawh? Ral vengtu zan hi engti nge ni tawh? tiin. Ral vengtu chuan, Zing a lo ni dawn ta e, zan pawh. In zawh duh chuan zawt rawh u, hawi leh ula lo kal rawh u, a ti a. Zing a lo ni dawn ta e, zan hi ral lek lek tawh a, khua a var dawn ta e. Chuvangin thim a thil tih paih ila, eng thuamin i inthuam ang? Lal Isua Krista in i inthuam ang tih kha kan Bible chhiar message pawimawh ber chu a ni. Lalpan a thu thianghlim a kohhran hote tan mal min sawmsak leh rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Min hmangaihtu Lalpa, khawvel hi ral leh tur, van te pawh khi ral tur. Amaherawh chu kan buaipui, i kohhran ten kan buaipui, i thu erawh chu ral lo tur. Chatuana danglam ngai lo. Pangngai reng Krista leh a thu taka innghat Kohhran zinga min teltir ve avangin lawmthu kan hrilh a che. Vawiinah hian Lalpa mithiam ten khawvel an thlir a, an chhut a, an chhui an chhui a. Amaherawh chu nangmah thuruk inthup erawh hi chu an chhui phak lo. Lalpa khawvel kan thlir danah hian ringtu leh ringlotu ten inlungrual thapna kan nei. Ni te khi tih thimin a awm ang tih i thuina min hrilh ang khan gas alh alh a awm chuan ral a awm tih te science in an chhut chhuak zel a. Tin, tunah hian Lalpa climate change avanga kan buai zia te khawvel an hmang ang em em a ni. Lalpa i thunung Bible tarmit a hmanga kan thlirin heng zawng zawng hi thuin min hrilhfiah vek. Lalpa kan va lawm em! Chuvang chuan ni tura min duh ang Krista a inthuam a hun tih Thlarau Thianghlima min hriattirna hmanrua tan vawiinai thuchah kan puan chhuah tur tei Kohhran tan mal min sawm sak ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. A zau lutuk a kan kan thupui hi engtin nge ka sawi tan ang te ka te kan inbuatsaih ka thei patawpin. Amaherawh chu chiang fek fawk in kan Bible hian rawn tum a nei nghal a, tunlai thil awmzia tih kan thupui a nia, sawi chhunzawm nghal zat a nei chu tunlai thil awmzia hi in hria a nih chuan, in awi a nih chuan, in hmu chiang a nih chuan muhil thawh harh a hun tak zet tih kha a sawi nghal a nia. Tunah hian Paula hi ku hei kum 2000 dawn a ral tawh a, kum 2000 zet a ral leh tawh a lehkha thawn atang hian kum 2000 dawn rawn ding leh ta sela Saron Kohhranah hian eng anga uarin nge a sawi ang aw ka tia. Tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil thaw harh a hun tawh tak zet tih hi kum 2000 dawn liam ta a sawi a nih chuan Tunah phei hi chuan a va han hun tawh tak tih hi a rilruah a tla nang ngawtin ka ring a. Paula hian Krista lo kal lehna chungchangah phei chuan Thesalonika thawn khatah te kan chhiar chuan keini nung a lo la awm a te ti khawpin a hun lai pawh khan khawvel awmzia an thlir khan Lalpa lo kal lehna kha a nghak hlel em em mai a. Tin, keini nung a lo awm a lo la awm reng a te hian a muhil tawh te chu kan lehkhalh tawp lovang tih te khan an sawi a. A ring hnai. Tin, hei hi Bible-ah hei hi kan sawi a, kan rilruah Krista lo kal lehna chungchangah beisei anga thil ti mai la, a sawitute a sawi anga lo thlen mai loh hian kan hriat tur chu Petera chuan Lalpa ngaih chuan kum sangkhat hi ni khat ang kum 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 nge ni sangkhat hi ni khat ang a ni tih te kha lo hria ila. Hei ka rawngbawltu ngaihsan a hming lam lo hian thu a ka sawi khat khawp mai a. Hemi tun kum zabi keinina kan hmuh ve phakah chuan khawvela thlarau bo man tam ber a i Lal Isua Krista tana ambassador an tih America President mi ropui ber a kan ngaihsawm pathumin advisor a an neih Billy Graham a chanchin te hi ka tuipui a ka sawi zeuh zeuh a, ani pawh khan chu sakawr tlan thawm ri ka hre ta tiin Armageddon indona lo thleng tur avanga Lal Isua lo kal lehna i hmuh a inrin thu kha Billy Graham-a te pawh khan an lo sawi tawh a, amaherawh chu 2018 khanin min liamsan ta kha a nei a. Lalpa ropui nan an sawi ka duh chu a khua Charlotte khawpuiah ka va kal ve a, chuta an comment ropui ka ti em em chu Katrina Hurricane tih te eng eng emaw chhiatna in North Carolina hi rawn bei dawn an tih hian kan him ang Billy Graham-a khua kan nei a kan ti thin a, min hel thin te an lo ti a. Ropui hi ka ti a, lei leh van inkara palai hnathawk, Sodom leh Gomorra boral tur hmaah mi fel Abrahama a din chhung zawng khan mei leh kat a rawn sur thei lo ang deuh khan khawvelah hian khawvel hian han ti chiam thin mahsela a tak tak Pathian thu a innghat te bawk hi Lal Isua Krista leh a Kohhran te ban innghahna atan khawvelah hian hman tangkaiin an awm thin tih te min ngaihtuah tir a ni. Engpawh ni se kan sawi deuh ta duah a, kan sawi tum taka chu tunah hian Bible thlirna atanga khawvel thlir hian tunlai thil awmzia thlir hian muhil thawh har a hun tak zet tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Tawng khawlo ni lo sela tawng thu chhe lovah nizanah khan ka sawi tawh a, tunah hian kan ram hian Enge hma bak kan neih? Zalen takin engtin nge, engchen hi nge Pathian hi kan biak thei ang rawng kan bawl thei ang tih te hi ka ngaihtuah tukinah pawh kan thupui nih avangin chhung inkhawmah ka nupui fanau te hnenah ka sawi nghe nghe a ni. Ruang chei che angin buaina in min hual vek. tawh a. Tunah hian he Saron Kohhran leh kan ram atang hian midangten thlamuanna thuchah an hmuh theihna tura harhna meipui kan chhit chhuah loh phei chuan Pathianin a min koh ang a kan awm loh phei chuan keimahni pawh hian kan tuar ve anga harsatna chep tak hian kan awm ang tih te pawh hlauhawm rum rum a ni. Chuvang chuan ngaihven a ngai em em a ni. Kan boral lo nan chu chu mimal ang tak pawhin a sawi thei a, a hnam ang pawhin a sawi thei a, kei chu tunah hian ka thlir dan chuan khawvel hi a awng rawp em em tawh tih hi ka pawm hmiah mai a. Lal Isua lo kal leh dawn em tih hi chu tuman kan hre lo. Ni e, amah kan Lalpa pawn a sawi kha tiro, Pa chauh in a hria, Fapa pawhin a hre lo a tih kha a nia. Chuvangin Second Coming, Krista lo kal lehna chungchangah hi chuan engmah date setter nih hi ka tum lo va, an tihsual vek tawh avangin hei kan kohhran thenkhat dang unau te an hming ka sawi lo mai ang a, William Miller-a te, khatiang khan Ellen White-i te, khatiang lo kal lehna tuipui deuh ten date setting an nei thin a. Ai Daniela hapta atang ten an chhut a, amaherawh chu tumah an chhut dik an la awm lo va, kan Bible dik zia hi a lang zel a ni. Amaherawh chu ngaihven tur leh a hun lo thlen tur thu erawh chu min hriat tir avangin keimah ngaihdan ka sawi chu tawite han sawi lawk duh ka nei a, inawi leh aw lo chu thuhran ni sela, Lal Isua lo kal leh ang ka tihna ni lovin, a lo kal lovang ka tihna pawh ni lovin, kan hun tawng en hi chuan, Inpeih lo te inpeih a hun, sual tih chah a hun tih hi kei chu ka pawm chiang khawp tawh mai. A chhan chu khawvel awm dan hrim hrim hian khawvel hian a lo a nghah rei avangin a lo ngui zo ta a, mite thinlung a beidawng hial Lalpan rem a tih chuan chawhnu lamah kha lam kha chu kan chhui zui dawn a. Tunah hianin kan khawvel awm dan han thlir hian, Hun hnuhnungah kan awm tih hi chu chiang a, Isua lo kal lo a nih pawhin historian ho pawhin a min pawmpui thlap Bible hrilh fiahna lam engah mah ngai lo pawhin min pawmpui thlap an nei a. Hemi ecological balance ang deuh hlek hian khawvelah hian mihring insuatna ang chi hi nature hian a keng tel an ti a ni, chu chu death toll an tih ang chi kha. Thenkhatin an sawi hman deuh phei kha chuan ka tuipui ang reng khawp mai a, khemi Indonesia ah an environment lam minister te pawh an chi ai hial khawpin lava lo chhuahna tlangkang super nge ni volcanic an tih mai tlangkang rapthlak em em mai rawn chhuahna ah khan tunah hian dil a awm a, chumi bulah chuanin Thil rim nena nei tak mai hi tui so angin a rawn so chhuak a, chuvang chuan khatiang angin hmun a niang te an ti a, a sorkar pawh khan buai deuh a, chung an sawi fiahna ah chuanin population bottle neck an ti a, heti hian bottle a awm a, a ring rek a awm ang hian khawvelah hian no tui let lai ang no tui let a khawvel mihring suat chiam ang kha historian ho khawvel pawh hian an pawm thlap mai a ni, chutiang chu khawvelah hian a thleng thin a ni. Nikum hmasa lawka coronavirus a rawn khan khan ehe ka ti deuh hlek tawh a, Isua lo kal lo a nih chuan heng hmangte hian khawvel hi chu min suat mang deuh dawn a nih hi tih te rilruah khan a lo hlauthawng hman a, amaherawh chu kan dawm khaw chhuak leh ta a ni. Thalaitu tleirawl deuh ka sawi duh chu Isua lo kal chiah lo a nih pawhin khawvel hian eng emaw ni hi chu kan tawng dawn tih hi chu rin tur a ni. Chumi avang chuan inthlah dah emaw hlauhlawp hlauhlawp a awm tur a ni lo va, inpeih lo te inpeih a hun a, sual tih chah a hun tih hi ngaihthah a pawi a, kan boral a hlauhawm a ni. Kan hre theuh a, Titanic lawng, Titanic sawi hianin Kate Winslet leh eng nge ni Leonardo te ringawt hei ti ringawt kha in lo ngaihtuah thin a, keini chuan khami ni lo khan Sangkhat zakua 12 April ni 15 a khawvel lawng lian Tai Atlantic tuifinriat ah a pil dawn khan message vawi thum an dawng a ni. Amaherawh chu pawi em em mai chu kha chhiatna rapthlak ah pumpelh theih a nih an rinna chu tun hnuah hian an captain Edward John Smith-a leh a khaltu pa Robert Hitchen-a te khanin kha message kha an ngaihthah tlat mai a, vawi thum lo kal kha in hmaah vur tlang lian lutuk a awm tih Thut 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 thawn a hemi Scottish lawng te pawh khan signal te pawh an rawn pe a ni an ti a ni. Amaherawh chu an thlamuang lutuk a, chuvang chuanin chhiatna rapthlak a thleng ta a ni. Vawiinah hian tih tur kan nei a, Lal Isua'n ngaihven turin min duh a. Bible hian kan chhiar ang khan Tirhkoh Paula pawh hian muhil thawhar a hun tih in hre dawn nia. Tunlai thil awmzia in ngaihven anga muhil thawh hawr a hun tawh tak zet tih inhriat avang ten heng hi ka sawi a ni hi. Tunah chuan kan rin tir lai ai khan kan chhandamna chu hnai ta zawk si a, zan hi a ral lek lek tawh a, khua var dawn ta a ti a ni. Vawiinah hian ka sawi tak ang khan han tih kual chiam a, rei tak inkhawm ai chuan kan thinlung khawih thei a nih ngai chuan eng emawni han sawi deuh dat a, tleirawl leh thalai tena kan rilru kan suk, kan rilru suk thlek kan tih danglam theihna a nih chuan han zawh mai te pawh kha ka chak khawp mai, amaherawh chu ka thiam ang emaw ka hre lo. Vawiinah hian, zaninah hian, tukinah hian Pathian khawngaihna, Hetia kan chan mek lai hian ni e, ngaihtuah tur a tam em em mai a ni. Ka valh zau lutuk a, ka sawi ang khan a rei ka hlau bawk si a, engtin nge i hriat min ti mai thei a, pakhat han sawi lawk duh ka nei chu. Kan Bible chang chhiar tak ah khan ralvengtu zan hi enge ni tawh tiin ralvengtu chuan zing a lo ni dawn ta e tih hi. Tunah hian hei in van nei lutuk a ni. Crusade anga hetiang ang an inkhawm that te hi har em em keini pawh crusade kan nei dawn a, kan bei nasa ni minah nilengin committee kan nei a, Kohhran committee engtin nge niang kan ti a. Tunlai hian nguina thlarauin hna thawk nasa em em mai a ni. Hei hi ka rilrua a awm dan chu hetiang hi a ni. Zing khua a var dawn chuan mihring nun hi kan inthlah dah. Zan hi a ral lek lek tawh, khua a var dawn. A, nakinah kan hla hruaitute ka hrilh chiah lova, remchang a nih chuan a, zan hi a ral ang a, chatuanin khua a var ang. Hnehna puan var senin Lal Isua lo kal dawn. Khaw thianghlim Jerusalem-ah maw Isua tlante i chawl dawn em? Ka chawl dawn em? Maw hnehna puan var sinin vawiinah hian kan awm thei ang em tih te kha inngaihtuah ta ila chuan kan sawi chhunzawm ang a. Khawvar tur chhinchhiahna mihring nunah hian chiang em em chu hei nula tlangval thalai te tin nu leh pa pawn kan hria anga chiang em em chu mihring nun inthlah dah hi ania. Tunah hian tawngtu chhe lova mithi tlaivar pui tur an awm leh chuan lo en kar ru. Dar 12 hma lamah hi chuan mihring nun hi kan in discipline thup mai a ni. A bik takin Sharon nula i i speed deuh phei kha chu a bula tlangval pawh kha a be vak lovang, smart takin tikhan a awm a, a zai auh auh ang a, aw Lalpa lunga in ka khat thin a ti ang. 12 hma lamah chuanin maw napkin te nen maw rawmawl te nen ti hian a ti deuh hlap hlap reng ang a, amarawh chu han hawi vel ulangin zing dar hnih a lo ri ang a, Dar thum velah khuan hmasa te rawn khuang that that ang a, khua a var dawn tih chhinchhiahna chang chiang em em chu nun inthlah dah in hmu dawn maw? Chuan mahni ngei zawng deuh bula nula thu pawh kha ei ei lo deuh zing dar hnih velah chuan i tih fuh lo chuan a dar kha i va tauh i va tauh mai ang. Maw? I tih fuh loh phei chuan i chil thli tlang a, chil thli beng zeh nuaiin ti kha. Chu chuan eng nge entir? Dar thum, dar li, chutah chuan nun a inthlah dah a ni. Hei Lal Isuan a lo sawi lawk vek. Mathai bung 25 ah khan heti hian Lal Isuan a sawi, Mo neitu a lo kal dawn maw? Mo neitu a lo kal dawn, a rawn an lo nghah rei tawh avangin mihring nun kha an inthlah dah chu khawvar tur chhinchhiahna tah chuan nula thianghlim sawm a rawn teh khin a, mak deuh chu ka vei lamah hian a a aw. Nula thianghlim a a ho kha an mu thlu vek a ni. Lo chhinchhiah ru. Nula thianghlim a fing te erawh chu engtin nge an mu thlu tho? Mak kan ti em? Mu thlu tho chu ka rin danin khawvel a tawp dawn tak tak hi chuan Kohhran hi a harh dawn lo. Chu chu hun khirh a thleng dawn. Bible sawi dan phei chuan nimahsela a tawp thleng apiang chu mi ngei chu chhandamin a awm ang tih a ngaih avangin vawikhat phei chu ka rilru a a kal laklawh a, rawngbawl te i sawt em mani le te hi ka ti hial a. Chuvang chuan tun hunah hian a ni leh heti hian inngaihtuah teh ang. Ni e, kan la sawi dawn a, tun chu a sawi hawnna angah te pawh ngai ta ila, mihring nun hi a inthlah dah turu. Kristian ram zingah ngei pawh, kan ramah ngei pawh Pathian awm rin lohna te maw, tin Bible engah mah a ngaih lohna te, tin mahni indiscipline tul ti miah tawh lo te, Tin, upa te leh kohhran mitmei ven ngai ti miah tawh lo te, mahni duh dan dan a awm tawp mai. Ran ang mai mut hun awm lo, thaw hun pawh awm lo, duh duh ei ringawt mai. Khatiang ang inthlah dahna khawvelah chu chuan khawtlang leh chhungkua leh kohhran nun a ti khaw lo mek a, min ti buai mek a, kan mang ang mek a, kan ram te hi chu la ziaawm tak kan ni a. Tunah hian social media vela video clip te reuh te te rawn vawrh darh phei chu en ngam pawh a ni lo turu. Kan thenawm ram te a tak tak leh tak tak lo pawh then chu hriat a ni lo ve. Mihring chunga kan rawn dan em em te, tin ui leh kel ran a inthlun inthlun pawlh ang maia inngeih hlei thei hauh lo te, tin chu mai ni lovin engmah mi mit mei veng hauh lova vawiina hurna khawvela khawvela tawlhthluk nasat zia te tiro aw. LBGTQ maw kan kan sawi dawn chuan a rei dawn tlat a, khatiang te khatiang khan tunah hian khawvel hi a sawp zawnga a thim zawnga thlir phei chuanin sawp mek inthlah dah tak hi kan nia. Chuvang chuan Kohhranin hemi kan thlir hian tunlai thil awmzia hetiang anga kan thlir hian chiang em em maia kan hriat tur chu Kan chhinchhiah tel kan tukhuma bet tlat tur chu zan hi a ral tle trep, khua val trep, khua var tur chhinchhiahna a ni tih hi vawiinah hian kan rilru ah lo awm sela ka duh em em a ni. Tunah hian kan sawi tak ang khan indo thuthang te sawi dawn ila sawi sen pawh ni lo tiro a kan hre theuh a, nikum February ni 24 a ni em aw Ukraine Vladimir Putin-a'n Ukraine a run tan kha a tum dan chuan lehlang deuh lekin kar hnih khatah a va kal ang a ti khanin mit ram dang a lo awp ve tawh ang khan ti khan a hneh mai ang chu ti a nia. Amaherawhchu a teuh lo. Tunah hian indopui a chhuak dawn em tih hi international politics thlir chuan mi tam tak a hre chiang apiang hi an thaw dep dep mai a ni. Heng khi hi mak lutuk tawh hei chen chen hi engtin nge Ukraine hi a din chan tawh. Hetiang a nih chuan tun February ni 24 a cham a kum khatna lo thlen chiah khan maw Zelensky-a'n TV hma a rawn tawng chhuak a, Putin-a a rawn tawng chhuak bawk a. Khati hma lawk khanin eng nge ni nalh lutuk maiin US lam kha an secret agency te ruahmanna hnuaiah Ukraine Kyiv khawpui an tawlh lut a, khami thinrim bawk khan eng nge ni Putin-a'n tawng tak tak phei kha chuan khawvel hian nuclear war a chhuak dawn an ti a. Khawvel hi a thaw dep dep a ni, ralthuam an nei chiang sia, kan mawl bawk a, keini hun lai chuan tunlai angin so nge ni communication facility la tha ve lo, information technology la awm lo a, hei ka ding lama mite chuan an hria anga, a mission vengthlang upa kan chhuan vawr upa Siro Khuman tunlai khawvel thlirna a rawn ziak a, ka la hriat reng chu atom bomb Hiroshima leh Nagasaki a Tangrual pawlin Japan an runna a atom bomb thlak kha vawiin thleng hian hei kum tam tak sang kha chu 45 atang khan an chhuat ula kum za tling tep kum 70 chuang a ni tawh a, an ram hruaituten kal apiangin kha atom bomb avang khan ngaihdam dil rawh un la ti reng a. A puak dur avangin mi an thi mai a ni lo va, a tawm zung zam ina a fan avanga piang sual vawiin thleng an la tam dan, genetic, engkim a nghawng dan te keini chuan kan hre fiah lutuk, a rap tha lutuk a. Pu Si Rokhuman a sawi ka la hriat reng chu, nuclear ralthuam an hmuh chhuah rap thlak tur zia chu an hman tak tak chuan atom bomb Hiroshima leh Nagasaki a an thlak atom bomb kha a kep tur a ni a ti, a kep in hria em? Kep chu hei kep hi ni mai, entir nan a kep. Halpuah kan hal dawn a hei a kep kha khatiang ang vel kha aniang a tih chuan tunah nuclear indona rapthlak tur zia hi Europe ram daih alawm kan ti ni maithei India tan hian maw a a hlauhawm dan tur ka kan lo ngaihtuah vak lo maithei a a enga pawh chu ni se khami chhuak tur kha chutih rualin kumin 2023 hi Zelensky hian khami ni chiah khan Ukraine tan hnehna kum a ni dawn an ti a. Khawthlang leh ram hausa tena an support that zia a hmu aniang. Vawiin thleng hian a dollar tluk leh dingawn chu ti zat tih te a nei a. Tunah new new nimin news ah phei kha chuanin USA ah phei chuan an mipui thenkhat ten Ukraine tanpuina atana pawisa an seng tam lutuk duh lo tan te pawh an awm tawh a. Khatiang hian engchen nge kal dawn Europe ram ram ropui ten an tanpui vek bawk si a. Tunah hian a kaw tawpah a then chuan Hitler-a nen an tehkhin tawh avangin Pu Putin-a hian A kaw tawpah atang a nih chuan nuclear ralthuam hi a hmang lo ang tih sawi thei miah lo. Chutih rual chuan kan hnaih deuh zawkah helaiah kan upa ten Formosa an tih, keini thangthar ten Taiwan in tih, khutiang deuh chiah khuan China in hneh chhuh tumin tunah hian a rim reng a, ramri a pel reng a. Khami chhan tum khan khawthlang ram hi tuipui an rawn tawlh chho bawk a, chutih lai chuan he laiah maw international politics reh thei lo, ral nuclear ralthuam nei ve tho si a, hming pum pawn ka sawi lo mai ang, Kim Kima lo che ve reng, Kim Kima ka ti kha eng dang ni lovin North Korea hotupa Kim Jong Un tihna a nia. Ani chuan tunah hianin nuihzai la kap chhuak reng a, khatiang khan unau duh tak deuh kha ringawt pawh kha tunlai thil awmzia thur hian khawvel hi thlaphang, Khawvel mar hi dek ila a mar a tawp mai ang tih hlauhawm khawp hian a hre chiang apiang ten tunah hian khawvelah hianin hun hi hnuhnung ang tih hi an ring tawh a ni. Khati zawng khan sawi dawn ila tin van lam en ila unau duh tak deuh tunah hianin entir nan hei thenkhat chuanin in ngaisang em em ang a ni a ngaihsanawm bawk a turu i Elon Musk a Tesla company atanga rawn la tunah hian space mission ti mai ang neiin tunah hian arsi ah bu chhe a tum a, investment tih a tum a, chutiang te chu ke a inhre vek zawk a. Khatiang a nih te phei kha chuan Bible ah hian arsi ah te bu chhep mahse ka pawt thla ang tih zawng zawng Bible pel hian khawvel hi a kal thei lo reng reng zel eng nge ni Elon Musk a te hausak zia te kan hria tiro a tleirawl an awm a tlem min cho deuh tlat han sawi lawk ka duh chu. Nikum khanin tun ang hun vel chiah hi ni awm e, rawngbawlin America ramah ka zuk kal ve a, Indiana a ka awm laiin min rawn surprise a nih chu, lawm awm ve deuh chu. Ka sawi ka sawi ve thin, sawi ka duh kha takin ka hmu ta a, a car siam chhuah Tesla car khan min rawn pick up ve a nih chu. Ka mawl bawk a, ka lawm lutuk hi ka hlam vel tawp tikhan hlam engzat nge tih te a chhungah ka lut a, engmah gear leh khatiang ang thil pawimawh, Trek hnawk a awm si lova, a smart em em a, e, i la chuang lo tak ang a, khaw i chhuak leh engte min chhuah tir leh a, engine hma lam hian han hawng a, engmah hi lo awm lo, a ruak vek, ka awh ber chu hei ka thian pama awm a bedding dan an hian ka awt ta ber a te ka tia, a hnung lam kha tiang khan chuan an han kal a, hetiang ang chi monitor eng emawni te reuh te hi a awm a, tah khan ti hian ti hian an ti an kal a, petrol a hmang bawk si lova, amahin kan khalh tir ang aw an ti an khalh tir a, kei kei chu ka thla muang lo ka mawng a za tlat. Tikhan amahin a tlan a, tikhan an la sawi zel dan chuan tihianin sawtah ah hun chu nei lang chuanin kan va bazar ang a, shopping mall ah khawiah emaw parking ah kan han dah ang a, ruah lo sur palh a nih pawn kan car hi min rawn lam rawh kan ti ang a, min rawn lam mai dawn asin te an ti. A rapthlak hi ka ti em em. Chungte chu ka sawi na chhan kha kan sawi pawlh nawlh ang a, Daniel-a bung 12 chang li kha lo chhiar ula chang khat atangin Nakinah chuan vaivuta nge ni muhil tawh te chuan lo tho leh ang te sawi zel nah khan mahse nang aw Daniel, thu chu thup la lehkhabu chu char tlat rawh, tawpna hun thlengin mi tam tak an tlan vel ang a to and fro, knowledge shall be increased tih kha hriatna a pung dawn a ni a ti a, tunlai information technology pung tur te chung Tesla car kan tih te India ramah two wheeler hi insiam chhuak ve tan dawn ni awm tak a ni. Environment lam atanga chhutin khatiang khan boruak ri chhia engmah awm lo va, Khatiang anga recharge thei ang chi te kha a rawn pung dawn ni awm tak a nia, keini hmun kan nei ve thuai tur a ngai la. Amaherawhchu chu chu arsi a khami neitupa Elon Musk ana chu arsi a bu chhe a tum dan zawng zawng te pawh kha vawiinah hian Bible hi kum sang tam tak ti mai ang, kum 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 sang khat zanga vel chhung zet zia a nia. Khatiang ang a tun ang khawvel lo lo sawi lawk te kha kan Bible hi thu tak a ni. Vawiinah hianin Hun pangngai chu ni se Sunday School ah hian Bible leh Science tih zir tur a nia, amaherawh chu hei kan zir ta lo a, kan sawi tel deuh a nei chu. Kan Bible hlut zia chawhnu lamah hian tunlaia New Atheist hovina Bible an bei dan te pawh tlem sawi ka tum a ni. Vawiinah hian chung zawng zawng kan sawi duh chu Thlarau Thianghlimin ti hian hriak a thih a, Bible thunung hmangin khawvel hi khatiang khan engkim hi a lo awm tawh. Lirnghing ni se ei a nia hun a. Thui kal thui deuh tawh mah mah a, sawi deuh hlek te pawh ka chak a, tun February ni ruk a Turkey lirnghing rapthlak zia kha hei eng eng emaw hi ka sawi dawn hian ka la record a, an rapthlak rem rem, lir ram hrang hrang ah lir a nghing ang, lirnghing magnitude 7.8 in Darli leh minute 17 anmahni local time ah khan February khan an nghing ta a ni, khami hma lawk khanin mak ve mai mai chu, khami hma nili vel lawk khanin Aizawl ah hianin mock drill nei a nia. Khatah khan hei ka thawhna school hi min rawn thlang ve a ka va kal a, sawi tura Pathianin min duh avang te pawh a nih dawn hi ka ti a, a lem kan han chang a maw, a rap thlak asin aw, a lem kan chang tih hre reng khan ngaia nei thei miah lo ka ti ka ti ti lawk dawn a mawni. DC ah ka va meeting ve a, tah chuan naktukah dar sawmah siren a rawn ri ang, siren kan ti ri anga chu chu naupangin an hriat phak loh chuan in school bell in lo ti ri ve ang. Chuan kan inring lawk tha lutuk 15 kan hliam dawn tih pawh kan hre lawk vek. Tin thi tur panga kan ruat lawk thlap. A thi thiam ber awm naupang panga kan thlang a, a nui ngai lo deuh deuh ho kha. Chuan hetah Aizawl Hospital a building pahnih chim tur, hetah Bazarpuia building chim tur, hetah RD building Chanmari a chim tur, tu khutah Tuikuala a hlauhawm lai ber building chim hma ber tur a ngaihkhuang kawng a hnawh ang, PWD in JCB nena tak takin in rawn teh ang. Mock drill a chan a chan ringawt kha kan han teh a maw? Mak ka tih chu kan school ah khan kan chang tih kan hre reng. Tin, Khatlako Local Council hnenah pawh kan hrilh lawk a, Amor chu siren a rawn ri a, ambulance in wuh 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 a rawn ti a, kan school naupang thenkhat chuan mitui tla tho. Aih, kan chi ai vek fire an rawn thleng a, chuan kan kan zirtirtu pakhat kha building kang tur a nih avang khawi lai nge ka hal ang a lo ti ve chen bawk a. A lem kan chang tih kan inhre vek. Amaherawhchu maw? Khatiang khan mihring thava min man asin. Chumi hnu lawk nili velah ka sawi tak ang khan Turkey ah khatiang rapthlak lir a rawn nghing phei kha chuan umm ngatinge school tam tak tha tak tak tam tak zinga kei zirtirtu kha tah khan ka lo ti ka ti chuan sawi turin min duh aniang Pathian hian te ka ti hial a. Khati lai khan tu maina an la awi ngai lo thil a thleng a Frank Guberheet nge ni Frank Hoogerbeets a Dutch seismologist Lirnghing hi hrilh lawk theih miah loh an tih laiin Dutch nge ni Netherlands atang khanin kha Frank Hoogerbeets-a khanin seismologist khanin lirnghin dan tur kha a lo sawi lawk tlat mai Twitter ah lo ziak a, khawvel hi a mak lutuk tiang khan Turkey a rapthlak takin tikhan an nghing ta bawk si a. Khati khan North East phei chu kan ral khel a nih kha. A hnu leh Pathian nia phei chu Nagaland phei chuan ka la hre reng hei ka la dah tha a, an Chief Secretary ten tiang khan circular siamin North East ah lir a nghing dawn chumi zat tih vel khan rawn sawi lawk avang khan mipui kan ral khel vek. Aw nau duh tak teuh point pakhat ah ringawt pawh hian tunlai thil awmzia khatah khanin ka la chhinchhiah reng pakhat chu an internal Minister, Turkey Internal Interior Minister nge ni Suliman Soliu a ka lam dik em? Chu chuan a sawi dan chuanin khami ni ni ruk February ni ruk a lir nghin hnuah khan after shock kha vawi sang sarih zakua 30 a thleng hman a ni khami thla ringawt khan. Chutiang te chu tunlai thil awmzia hi a ni a. Chuvang chuan helaiah mawl em em a vaibu leh vawksa kan lim nghek a. Kan la ral muang em em hi chu dik chiah lo. Vawiinah hian khami ei tho si khan thla bar ang u ka ti reng reng lo. Amaherawh chu inpeih lo te inpeih a hun a, sual tih chah a hun. Chutiang anga khawvel a awm lai mekin khami thla February ni rukah thil thleng a nia, ni riatah khutah KFC rawn chhuahna, KFC chu Kentucky Fried Chicken tihna a nia, khuta chuta tang chuan mak lutukin America ram, Ngawl tawt leh khawvela Pathian mamawh lo tawp a ka ngaih ve te an ni tawh a, an an changkang lutuk tawh a. Amaherawh chu harhna Kentucky biala University an University ah umm Asbury University atangin a rawn thleng thut mai a ti khan. Chung lam khi chuan hna hi a thawk reng a, a lo ban duh te tana ban mai thei hian a awm reng a. Chuvangin tunlai thil awmzia hetia kan sawi mek lai pawh hian Pathianin a Kohhran kaltlangin crusade a buatsaih a, inpeih lo te min inpeih tir turin Thlarau Thianghlimin min ban phak reng a. Nizanah a mawl thei ang berin ka sawi tawh a, kan ngaithlain ka hria a, in hnenah a sawi apiang chu ti zel ang chu. Hei tunlai hian mi kan tul tawh a, avangin camping neih te hi har em em tawh a ni. Thalai te u, nu leh pa te u, vawiinah hian mikhualin thu a sawi dawn a, khawnge kan ngaithla ve teh ang ti a, rawn inkhawm hram hram in awm mai thei. Ka lawm lutuk, lawmthu ka hrilh a chu. Pathian pawh lawm ang. Vawiinah hian i hnenah Pathianin thu a sawi ngei ang. A nihna takah chuan inkhawm lovin tunah hian kikawr bul te nen chan a hmawm zauh zauhin sofa atangin YouTube ah engemaw Netflix engemaw te lo en vung vung ni langin tun ang Pathianin a i Thlarau Thianghlima a beihna che i awm hauh lo ang. Amaherawhchu chu tunah chuan a Kohhran program kaltlangin kan Kohhran te, kan thalai hruaitu te hmangaihna leh duhsakna Pathian thahnemngaihna lo lang avangin lehkha ten in inchhung a rawn deng ta a. Zavainah hian chumi hmang chuan i hnenah Pathianin thu a sawi tih hi khawngaih takin lo hre lul teh. Tram tlak tur thu te, tin, ni tih thim a awm tur thu te ka tawngtainah khan kan cham thuak a, tunah hianin kan hriat reng tur chu science lam hi ka thiam lo va, science lam pawh hi ka la ngai lo va, maw rawh chu mithiam te sawi sawi chhawn tur hi a tam a, hei tunlaia depression an tih te hi thenkhat chuanin Bible chhiar ve lem lo chuanin an sawi ni ve thei awm tak chu ni atanga. Eng emawni eng zung lo kal hian awmzia nei a. Khawvelah hian hemi mihring lungngaihna in a min zem ang chi hi a tam dawn an ti. Thil awihawm ve deuh chu hei horoscope an tih te maw khatiang ang te nena khawvel thiamna atanga han tih phei chuan khawvel thiamna kha hnawl vek tur a ni miah lo a nia. He tawng mawi lo ni lo se thenkhatah chuan rilru buai kan tih te pawh thlam anga hriat riau hi maw? Khatiang ang deuh hlek khanin hemi kan planet te nen hianin ah engemawni inzawmna tak mihring hian kan nei a, lei hipna chungchang te kha kan zirlai pawh ngaihnawm lutuk a awm kha chhe te pawn lo danglam se khawvelah hian survival chance a chhe lutuk a ni. Tunah hian mithiam ten an sawi dan chuanin ni khi a alh a alh pawr zual lam kha a rem tan a an ti. E. Lo hlau su aw, ni tih thim in awm dawn tih Bible a sawi te a lo scientific lutuk a ni. E chuti chuan ka lei peh bawk si lo a, zau lo ve lei lo ti palh ang tih ka hlau deuh. Ni khi tunah hianin an sawi dan chuan gas a la nia. An sawi na chuan solar flare an tih in duh leh lo google mai mai chhin ula. Chumi solar flare an tih chu hei Mizo pa hriatthiam dan chuanin lo kan han hal ta a ni. Mau hmun kan han alh hluah hluah a, mau chang deuh hlek A alh vanglai la puak lo kha an kang rem tan a, chu chuan mau an puak dur dur a, maw hei lo hal chuan puak khur khur hi chuan hnu lama awm hi. Khatiang khan meisi te kha rawn phuh chuai chuai a, ral lehlama vah loh thleng thleng te khan ram a va ti kang a, khatiang ang flare, solar flare an tih kha tunah hian a nasa lutuk a an ti i hemi van lam zirmi ho hian. Chu chuanin ni zung lo kal hi a ti danglam ta a, chuvang chuanin khawvelah hianin mihring nguaina hemi nge ni depression kan tih ang chi te, anxiety maw i stress kan tih ang chi te hi kan kan a nasa tawlh tawlh dawn a ni an ti a. Chutiang te chu a nih phei chuan Bible ah hian a damdawi hi a awm a, chumi a nih loh phei chuan chu engkim mai hi Pathian thu hi a tha vek, Bible hi a tha vek. Tunah hianin depression tam tak kan tih te hi ni an khawngaih thla lutuk a ni, a lo kal tlat chuan tih ngaihna awm lo an ti a, kei pawhin ka hmachhawn ve zeuh zeuh va, psychologist ka ni lova, medical science ka thiam lo va, amaherawh chu nge ni depression sam ka ti mai a, sam number 42 hmang te khan aw ka nunna enga ti ngei kun reng, engah nge ka chhungah hian i buai ni chu tunlai thil awmzia vek a nei chu Pathian beisei rawh. Engkim mai damdawi hi Bible-ah hian a awm vek a, chumi a nih avang chuan vawiinah hian tunlai thil awmzia hi ti hian chhui ila, pawimawh lutuk chu Bible-a kan inngah ngai a, Pathian thutaka kan inngah ngai a, chu kan Pathian thutak chu a kan inngahna chu a pawimawh ber chu a ni ta a ni. Tichuan, ka duh tawk hnai ange, dar 11 a ri ta a, ti hian tlang kan kawm dawn a ni. Kan Bible-ah khan zan hi ral lek lek tawh a khua var dawn ta e te thurawn min pe ta a ni. Chuvangin thim thil tih chu paih ila a ti ta. Thim thil tih chu rawn sawi nghal a ni. Eng thuam i inthuam ang u, chhuna awm angin mawi takin awm ang u tih khan a rawn a rawn sawi ta kau kau a. Zuin buai leh zu rui a awm lovin vawiinah hian zu avanga harsatna nei harsatna han tiin zeuh zeuhin awm pawhin i hnenah Lalpan thu a sawi chuan khawngaih takin lo lei be mai rawh. Inthiam lohna nei miah lovin rawn inkhawm ang che. Tin, Pathian nen inthiam lohna nei miah lovin lo indawr zui rawh. Kha kha nih kha, thil dangah sualna i neih miah lo kha, pa tha tak i nih kha, nu tha tak i nih kha. Kha khan a dal che a mi ti buai lo. Mizo ten hei hi kan ti mai mai alawm kan ti a, amaherawh chu ka kawm ve tawh chin reng reng ah kan inlai khan kan sawi mawi a, dik tak chuan Pathian hnena kan han tawngtai dawn hian min dal tlat an ti vek. Chuvang chuan vawiinah hian khati zawng khan lo inbuatsaih chhin teh. Tin, khawvel dan a nia a tak tak kan thlen loh chuan tiin WhatsApp group Pathian thusawi group na atanga private inbox a pawp lai nei reng, pawm lai nei reng, nupui nei reng, maw pasal nei reng amaherawh chu tu nen emaw lo in be thuk tawh in awm chuan kha khan nasa takin tunah khan inthiam lohna a pek che a nih kha. Chuvang chuan i kha kha lo i i nge ni bansan teh. Helai hian a rawn sawi zuin buai leh zurui a awm lovin Hur leh inngaihmang a awm lovin, insual leh inihsik a awm lovin, vawiinah hian sawi duh tam tak ka nei. Helai pawh hian ka rawn ka rawn dah a, sual bul Bible in a sawi chu tangka sum ngaina thisual tinreng bul a ni. Kan beisei anga Kohhran heti khawpa a chakna Mizorama khawtlang sualna leh kan manganna a tam hi chuan kei chu kan duam a niang. Tangka sum ngaina kan tam a niang tih te hi ka rilru a awm. Sum chu duh lo thu a awm lo ve. Amaherawh chu dik rawh se. Vawiinah hian chungte chuan kan chhungkaw nun, kan khawtlang nun, kan kohhran nunah hian nget angin min ei tih te hi kan hre ngai em? Pawn lamin min beihna ni lovin keimahni leh keimahni chhungril lama thing kawrawng nge tina min ei ngar ngar ang hian kan Kristian nun hi tunah hian kan confi thei lova, chunglam kan be pawp hlei thei lova ni. Chuvang chuanin in isik, insual leh in isik a awm lovin mahni unau te, mahni chhungkua te, thenawm te nena duam avanga vawiinah hian thubuai hla buai nei te kan awm a nih chuan Lal Isua hmingin han sacrifice thin ila maw? Hur lei ngaihmang a awm lovin, insual leh nisik a awm lovin, vawiinah hian tunlai thil awmzia Bible-in min hrilh a, tum a neih lian ber chu Lal Isua Krista chuan inthuam zawk ulangin intisa chana puitlin turin engmah insiam su ti. Tichuan, mi pakhat pian thar dan kan sawi ange, tangkaipui kan lo awm takin kum AD 386 kum khan, Milan, AC Milan ngaisang chuan Milan khawpuiah thian pahnih hi huanah a thianpa huanah an kal a ni. Tah chuan chu tlangval tleirawl chu a rilru hi na em em a, sual hi a inti lutuk a, khawvel sualna kawnga lo tlan nasat tawh avang khan. Chuan a ipteah hianin Bible hi a ka ti khanin thingbuk hnuaiah hian a awm a. Tah chuan Naupang pakhat hi a rawn tlan phei a ni. Anmahni tawngin, aw Spanish tawng a ni maithei. Tah chuan rawn tlan phei pah hianin Tole le ge, tole le ge hi rawn ti a. Tole le ge, tole le ge tih chu Mizo tawng chuan La la chhiar rawh, la la chhiar rawh tih hi a nia. Kha la kha chu tlangval chuan amah a inngaihbel a. A Bible ah lai chu a phawrh a, an keu phawk mai a, chuan vawiina kan thupui chiah hi Rome bung 13 chang 11 chiah hi zuk keu fu a ni. Tunlai thil awmzia in hriat avang leh muhil thawr a hun tawh tak zet tih hriat avangin chu chu ka sawi a ni tih hi an chhiar kha tah chuan a thinlung kha ti varin a awm ta tlat mai a, chuan chumi ni atang chuan mi tawp mi bawlhhlawh Maw a thlan lung ziah te pawh nakin inchhir ang chu hming ka rawn sawi ang. Chu pa chu a nun a inlet ta thawk mai a, tichuan vawiin a kohhran ten kan hriat dan chu mi thianghlim Augustine tih a lo ni ta a ni. Augustine a pian tharna Bible chang a nia. Tole lege tole lege vawiinah hian ni e, camping a ni hran lova, crusade kar khat pawh a ni lova, tawi lutuk a. Hei vawiinah Kohhran Committee in phal takin Sunday School hun tha takah ti hian he thuchah suihna hun hi min pe a. La la chhiar rawh, la la chhiar rawh. Chu thu chu engmaw tunlai thil awmzia hi ngaihtuah la, i nun kha in bih chiang la, chhuna awm angin mawi taka awmin Krista in inthuam rawh tih hi mi tawp nun mi mipat hmeichhiatna leh zu hmun sa hmun a cheng thin. Augustine Kohhran pa ropui tak ni tura a rawn in leh thawk na chu biakinn chhungah pawh ni lo, huanah thing kung bulah a awm laia kha thinlung lo danglam ta kha a ni. Vawiinah hian keini tan pawh he kan thupui hi malsawmna lo ni se, inpeih lote min inpeih tirtu, rawngbawlna kawnga inthlah date Krista tana min thawhrim tirtu lo nih theihna turin, Zan hi ral lek lek tawh a khua var dawn ta tih hre chungin Lal Isua lam i hawi theuh ang u tih kha kan thuchah ni rawh se. Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se.